Isua Birthday ziaktu Tony Lalhmangaihzuali Ralte Mampui, i lo tho ve tawh maw? Apa va kai tho la, a nuin a tih lai chuan a mit a nuai chat chat a. Tukverh-ah dakin thlang lam a hawi ta veng veng a. A nu Pi Mali chuan mak tih hmel deuhin a va en a, Bawihte, ngati nge mut i kham lo mi? a ti leh a. Nu, ka mumangah Isua ka hmu a, a rawn ti ta hlawl a. A nute room atanga lo chhuak mek a pa chuan a lo hre hman a, Eheu, Mampui, Isua chu a hmeltha em? nui chungin a lo ti a. Apa, dawt ka sawi miah lo, ka hmu tak tak asin. Mahse, keimah ang tiat a nia a lo tap a. Naupang kum nga mi lek mitmeng chu a thu tak kher mai. A nu leh pa chu a mitmeng pawisawi lo zet chuan a melh kalh a. A ni maw? Isua chuan eng nge hrilh che a? A nu chuan a lo ti ta var a. I, i, a lo tap a, ka va bia a, Isua ka nia a ti a, i, chuanin a tap leh zel a, ka khawngaih lutuk, a ti bah nuai a. A nu leh pa te inmelh tawn reng chu a kalsan ta a. Pu Liansanga dawr chu lun leh mep mep tawh tak a ni. Christmas dawn hi chuan thingtlang atanga lo bazar te hian an dawr duh bik a, a thil zawrh a tlawm deuh vang pawh ni maithei. Hmeichhe puitling pheikhawk a lo thleng thar nen an buai kher mai. A fanu Mampui chu ngawi rengin a lo thu ve kharh a, tukin zinga a thusawi khan a pa rilru a kap tlat tih erawh a hre hauh lovang. A changin a zai leh rat rat thin a, a nu leh pa te leh an dawra thawkte che vel chu a lo thlir zauh zauh bawk a. Pu Liansanga dawrah hian lut lawk ang, pheikhawk a thleng thar a, a nalh leh hlawm viau ang. A bialnu Remruati chuan a ti a, inkai chungin dawr lam chu an pan phei ta a, mipui tam lutuk chu a hne tawh hle. Chep tak karah chuan an inhnawh zel a, mi in ang lo tak tak, hausak hmel fe fe te, rethei tih hriat ngawih ngawih te leh sual hmel fahran te, kawng sira an thil zawrh lo aupui lauh lauh te chu an kat nuk a. Christmas bazar hun lai phei hi chuan an thil lei duh zawng pawh an en tha hman tak tak lo a ni e. Pu Liansanga te chu an lo buai hle mai a, an veng pa a nih vangin a nel ve ang reng a, an lo ngaihsak lutuk hman lo na a hlim hmel puiin an lo chhawn a. An fanu Mampui naupang hmel tha leh thianghlim zet chu a va nuih var var a, mahse Mampui chuan hmun dang daih a lo en a. Hrilhhai ang reng taka a en reng lai chuan Mampui chu a tho thar a, a nu che vel lai chu a kawrah va pawtin a hrilh ru ta sar sar a. A nu chu a meng phawk deuh a, chutah an pa chu a va bek bawr ve leh a, ei hmu lo tih hriat ngawih ngawih mipa naupang leh a nu nau paw chunga rambo polythene khai te chuan mitmeng ṭi em emin dawr thil te chu an en kual a. Mipa naupang chuan kawr pawl ta zet leh kekawr chuar tep leh balh hmel zet hi ha a, chapal man to lo tih hriat zet siam that fo tawh ni awm taka chul tawh hi a bun bawk a. Mipa naupang toys chuan a mit a la hle a ni ngei ang, hmun dang enna chang pawh a hre lo va. A bialnuin pheikhawk a enkual lai chuan Mampui bulah chuan a va thu ve a, mahse Mampui chuan a rin loh lutukin, A pate Eric, i sawlaia mipa naupang sawt tu nge i hria em? Kei chu ka hria sin, Isua nia a ti a. Eric-a mitmeng chu a buai ta nak mai. Chutih lai chuan Pi Mali chu a lo phei a, A nu, Isua saw a birthday a thleng tep tawh sia, present ka pe ve duh e a lo ti leh ta. Pi Mali chuan mittui tling chungin, Kan dawr a mi i duh ber hi i pe dawn nia bawihte, a lo ti a. Chu veleh rang takin mipa naupang chu a va pan a, a kutah a va chelh a, hlim hmel pu zet hian a nuih ta ver ver a. An dawr zau ve takah chuan a kai kual zel a, dawr thil chu a kawk leh zeuh zeuh bawk a. A nu leh pate chuan an che tla lai chu Mit tla lek lek hian an lo thlir ngawih ngawih bawk a, Eric-a pawh chuan hmuhnawm a ti kher mai. Minute nga hnu velah chuan Mipa naupang ta tur thil chi hrang hrang chu an rambo polythene-a leng lo khawpin an fun sak ta a. Mipa naupang leh a nu hrilhhai hmel leh lawm bawk si hmel kha aw. Mipa naupang hnu chuan a heh a pet fan fan a, tap lo turin a insum nasa hle tih a hriat mai. Mipa naupang pawh chu zak hmel pu leh hlim em em si hian Mampui thusawi chu a lo ngaithla a, Dawra lo kal tam tak te chuan chung thil chu an hmu lem lo. Pu Liansanga leh Pi Mali te pawh chuan an fanu duat laiin Isua hnena pek a duh te chu cheng man tam tak ni mah se ui miah lovin leh lawm takin an pe a ni tih a lang reng mai. Ennawm mak tak zawng a ni chiang alawm. A mutui lai chu vawi leh khatah a rawn harh hlawl mai. A thu chhuak a, a phone a han hmet eng a, dar hnih leh min 13 chiah chiah lo ni a, a va zung a, a mu leh nghal a, mahse a mut a chhuak hauh lo. Vawiin chhuna a ennawm thlir bawk kha a mitthla a rawn lang leh a, Mampui hmel leh mipa naupang hmel kha chiang takin a la hre thei a, chutah chiang leh fiah tak mai hian a thinlungah Mampui aw ngei mai chuan a pate Eric, Isua birthday ah engei pek ve dawn? tiin a lo zawt a, a maimi chhing ta ngawt a. A rilru chuan thil tam tak a ngaihtuah a, tlangval hmeltha tak niin chhungkaw zahawm leh hausa tak atanga sei lian a ni a, retheihna awmzia a hre lo hrim hrim. Zirlai chawmhlawm mai mah ni se, a thiante aiin engkim a nei tam a, rual awhna pawh a nei khat hle. Nula tam tak te ngaihzawn rawn leh mi nu leh pa te biak that a ni a. A bialnu Remruati lah an ni ang thova mi hausa, nula hmeltha leh changkang tak a ni bawk. Engtin nge midangte hian hringnun hi an hman ve tih a ngaihtuah ngai lo va, thil thar apiang neih tumin a hman hlel a, a nei zel bawk a, a thiante ah pawh rethei an awm lo. Vawiina a thil hmuh khan ngaihtuahna thar a neih tir tlat si a, Krismas a lo hmuah dan leh hman dan te a han chhui kir a, thil tha a tih ngai loh zia leh tu emaw tana malsawmna a la nih ngai reng reng loh zia te a han ngaihtuah kai zel a, a thinlung chu chhun ang maiin a na tlat. Mipa luhlu leh induh tawk ve tak a ni a, midangte tanpui hi tul a ti ngai lo, a chhan chu an dam a nih chuan thawk chhuak ve mai rawh se tih ngaihdan a nei thin. Mahse, chutiang ringawt chu a lo ni thei hauh lo tih hre chhuak a. Kan pa hi kum hnih lai chu a bawk sawp tawh a, a kawng hnuai lam a che thei lo va. Bazar-a chawhmeh te hi ka khar chhawng a, kan vengah te ka zuar ve leh a, min khawngaihtute zarah kan la nung ve hram hram a ni, titu mipa naupang nu kha a han mitthla a, a mittui a rawn hnam sawk mai. Khatiang chhungkua kha engzat tak awm ang maw? Ani tan chuan hunpui ang te hi chu nawmchenna satliah ang lek a ni tawh a, chhas te nena fawr kual vel nan te, thian Jehova ruih phet phawt a Ar kan ho te kha a ni leh mai. Chutiang chu a hman thin dan a ni. Mi tam tak tan erawh hunpui hi hun sakei a ni hial ang em aw a ti rilru a. An fate tan engemaw tal tihsak ve theih an duh ngawih ngawih laiin pawisa thawk chhuak tam thei si lova mang ang taka fate muhil lai thlir vawng vawng hi an va tam awm rua em. Chu mai a ni lo, thalai tam tak, chhungkaw khawsak harsa ve tak tak, rual awhna chang hre ve si ho tan te hlei hlei hian a nia hrehawm dawn chu ni. Mi neih ang duh ve si. Leina tur nei bawk si lova mittui nena an thalai puite che tla lai lo thlir reng te hi an awm ngei awm si a aw. A thu leh ta hlawl a, a thaw hawk a, midangte nun a hmuh thiam sakna chuan na takin a hliam tlat a ni. Eng dang vang a ni lo. Chung ho tan chuan tangkaina a la nei ngai lo va, vawikhat tal pawh a la tanpui ve lo tih a hriatna chuan chemte ang maiin a chhun zawk zawk a ni ber mai. A niin thawmhnaw hak sen lo leh bun sen loh pheikhawk a neih teuh laiin a thalai pui thenkhatte chuan mei alh an lo thlir a maw? Wallet puar ul khawpa pawisa a ah laiin amah ang rual tlangval thenkhatte chuan khawvawt pawh sawi lo leh chauh pawh sawi lovin rim takin hna an lo thawk bik a maw? A fawr kuala a leu kual vel mai mai laiin midangte chuan thinlung rum chungin mutmu an lo tuah bik ang a maw? A mittui chu dan rual lovin a far zung zung a. A inseh ruh a, rizai chu a hmer ngawt ngawt bawk a. Lalpa, min ngaidam rawh khawngaih takin. A aw chu a ri chang chang a, mahse, a biak mek Pathian chuan a ngaithla a ni tih a hre chiang lutuk. A maimi chhing a, he hla thu hian a thinlung a rawn khawih leh ta tlat mai. Khualbuk vengtu suih lungmawlin Vanlalrengpui ka lungdamna puan ang a hnawl ta e tih hi a harh chhuak chiang kher mai. Khualbuk vengtu ang maiin Isua hi a lo hnawl thin a, a lo hnar thin a, a thinlunga a chen ve a lo phalsak ngai lova, hnawk tih chang neiin a tlan bosan thin. Mamawh lo ang maiin khawvelah a mamawh a zawn san thin. Isu, ka thinlung hi i duh tih ka hria e. I pianchamah hian kei chuan kum tam tak thil thar neih nan ka lo hmang tam tawk tawh e. A piancham neitu ber hi ka lo hre chang ngai lo che a, nang pawn birthday present i duh ve ngei awm si a. Isu, i piancham thil pek atan he ka thinlung hi ka pe a che. I ta a nih reng theih nan min pui ang che. Amen. A tawngtai khat tawh zia a hre chhuak nghal a, mahse a thinlung chu a ta ni tawh lovin Isua ta a ni tih a hre chiang ta hle. A zing tho chu a zang vak mai. A nuten bazar avangin inah a awm a, an awmpuite ho an khaw lamah an haw tawh bawk si a, a khua a har ang reng hle. Thil a ngaihtuah chhuak ta thut a, a thawmhnaw thenkhatte chu khuma dah hnur a, Tute emaw tan chuan incheina tlak leh changkang tak tak hlir a la ni hlawm a, a pheikhawk la tha deuh deuh ho a la chhuak leh a, amah pawn chutiang em em a thawmhnaw a lo ngah chu mak a ti. Bag ah a khung ta hlawm a, mamawh tur awm a ngaihtuah thiam lo vangin an KTP President hnenah a dah a, a nin tul a tih anga lo sem mai tura hnutchhiah a tum a ni. A chhungte an lo haw sap sap a, a farnu pawn A lei to leh far far khawp mai. Zanriah an kil lai chuan a ngawi reng a, a nu chuan, Mama, i dam sam mang lo mi? Nge, i bazar ve lo kha i lo lung hnur deuh, naktukah chhuah i tum tho sia ka ti a nih kha, a ti a. A nu va nuih sak pah chuan, Ka tha lutuk, naktukah ka lei ve mai dawn alawm. Ka lo ngaihtuah zawk chu kan chhungkua hian Isua birthday-ah hian Isua hi enge kan pek ve ang tih hi ni, a ti sap a. A kham ta a, a chhungten mak tih hmel zeta an thlir zui reng chu a hmu hauh lo. Urlawk ni a ni bawk a, bazar chu a tawt zual sauh mai. A bialnu Remruate leh a thiante a inkawp te te a, inkaifar te nen chuan inbo hlau takin an inzui dam dam a. MC-ah an lut hmasa zuai a, aman bazar puia chhuk a rawt tlat avangin an kal ta kha nia. A rilru chu tuman an hre hauh lo. A hawi kual vak vak a, mahse, a duh a la hmu lo. Remruati ten kawr an en lai chuan dawr pawnah a duh chu a va hmu ta. Nu la upat hmel vak loh, hmel zur lek lek tawh si. Hnathawh nasat vang ni maw? A hmai chu thim hle a, a hmelah chuan mang a nasa razam hian a hre tlat. Naupang pahnih, hmeichhia leh mipa, a kai a. Naupang silai lem chu mipa naupang chuan a ngen a, a nuar titih a. A u hmeichhia chuan, Nanau tap tawh suh, a pa kan lei tir dawn nia, a lo ti seuh seuh a, an nu erawh chuan a melh ngai a lo melh ngawt ngawt thung. A bag uk lai ve ang reng tak, a rawng khawk nuai tawh chu a zen ve tat a, cheng tam tak a ak lovang tih a hriat reng mai. Ka pi, kha hei hi la rawh. Chu nu chu a phu zawk a, a hawi chhuak a, tlangval hmel tha leh fai zet mai hian nui var var chungin pawisa tam hmel deuh chu pek tumin a rawn lek chhuak a. A mumang a nih ringin a lu a thing nar nar a, a ka hau mai bawk a. A bula mi tam tak kal ten an rawn nek leh sawk sawk thin pawh chu a hre chang ta lo. Thla hnih liam ta maia a pasalin Nuthlawi tang a belhsan tak hnu kha chuan a fate pahnih tan ni tlavan vuaiin rim takin a phak ang tawk a thawk thin a, mi hausa inah buhthlei te, in tihfai te leh hna dang chi hrang hrang a lo thawk kual hrep tawh a, ani ang hmeichhia a kara derdep leh thanei tam lona fam chu a chhawrna awm si lova inhlawhna a hmuh ang ang chu hnial lova lawm taka a thawh zel a ngai si a ni. Ka pi, kha la ta che, hei hian in mamawh tlem a zawng chu in lei thei mai thei sin, a rawn ti leh a. Awi, tlangval i ka la thei lovang, ka lawm lutuk e, a ti bah nuai a. A rilru chuan chu pawisa in a fate mamawh a phuhruk theih tur zia chu a hre reng a, mahse a thlawna mi pawisa han lak sak ngawt chu a zak ve em em bawk si. A ho lutuk, kei chu ka inlei vek tawh lawm, ka hman ban a nih hi tih pahin a bag ah chuan a rawn hnawh lut ta hmiah hmiah a, lo dang turin chakna pawh nei lo, mak a ti lutuk leh a lawm lutuk chu ṭah hawm hawm a lo duh hial a, a fate pahnihin hrilhhai hmel taka an lo thlir reng chu a va melh zawk a, mittui parawl teuh chungin a va nui ta ringawt a, a hawi chhuah leh chuan tlangval chu a hmu ta hauh lo mai, lawmthu pawh a hrilh hman ta si lo. A nu, kha pa kha tunge a, a van fel em em. Mate, Isua nih kha, a ti ta thlawt a. Eric, ti ngei pek vek kher a, tlema zawng te chu dah ve tur che lawm le, Remruati chuan a ti hlaih hlaih a, a lo nui ringawt a, restaurant a an chawlh lai chuan a thiante chuan a thil tih dan mak tak chu an sawi sap sap a, mak an ti ru hle tih a hriat mai. Thiante u, mak in ti mi? Enge mak vak? Isua birthday ah thil ka pe ve ni mai a, nangni pawn enge pek in tum ve reng reng a, zaidam takin a ti a, an in en hu hu hlawm a. A thian tha ber Samuela chuan, Bro, i ti tha hle mai, kan tluk lo khawp mai che, kei pawh ka lo ngaihtuah fo asin, ti hian ti ang u, zanin chu hmana kan hman dan ang lo khan mi tu emaw tan malsawmna nih tum ang u, a rawn ti hlawl a. A lawm ru kher mai. A bazar dawn khan, Lalpa, vawiin hian tu emaw thinlung ti harh ve ang che aw, tiin a lo tawngtai diam tawh reng a. Samuela ber kherin a rawn support chu mak a ti ve deuh mai pawh a, a thian dangte pawh chuan an lo amen ta sap sap a. Pathian hnathawh dan chuan a ti lawm kher mai. Tichuan an pawisa hman ban ang ang te chu an phawrh ta sap sap a. A tlingkhawm chu a lo tam ve lawih bawk a. Chu pawisa hmang chuan tu emaw mittui hruk hul sak theih inbeisaiin bazar lam pan chuan zawn nei ranin an chhuak leh ta dial hlawm a. Ehe mam, engmai lei nawng e? a farnu chuan a lo ti hlut a. Umm, lei ta lo mai. Tinge mama? a nu chuan a lo ti ve a. Nu, kei chuan neih ka ngah tawh lawm, mamawh te hnenah ka pe ta mai. Mama, a ni maw? Nizan i thusawi tang khan engemaw tak a awm ka ring reng a ni, i ti tha lutuk e. Nu, ka pa nen pawh lo inrawn ula, kan venga mi harsa ve deuh deuh te hi tlem tala in tanpui theih chuan ka hlim leh zual ngawt ang. Teh reng mai, i pa pawh ka lo sawipui tawh alawm, a lo ti var a. Zan a len chhuah dawn chuan a nau chu room atangin bag nen a rawn in ak chhuak a, mak ti zetin khawi enge kal dawn a? a lo ti a. I style ka la nih hi, ka thawmhnaw thenkhat te hi ka sem dawn a ti a. A farnu chu lawm em em in a va pawm chuk chuk a, a mittui a lo tling piau va. U, Isua chu ka thil pek avang hian a lawm ve tho ang tiraw? a ti sap a. Aw, a lawm ngawt ang mate, a han ti a. Pu Liansanga te in a luh rual chuan Mampuii chuan, A pate Eric, Christmas putarin enge a pek ve dawn che? a lo ti thuai thuai a. Zo zetin a lo pawm nawlh a, Christmas putar hnenah chuan nangmah anga naupang fel leh hmeltha hi ka lo dil zawk ang, a ti a. A chalah chuan a fawp zauh a, Mampuia vanga a nun lo danglam tak dan chu a ngaihtuah neuh neuh a, chu hmeichhe naupang chu a tan chuan Isua ang maia duhawm a ni si a. Ngaithlatu duh tak, Isua birthday-ah Isua tan enge i pek ve dawn? Awle, he thawnthu tawi. Hian min khawih khawp mai a, ka chhiar lai hian nasa takin danglamna ka nei ni tih ka rawn sawi ve hrim hrim duh a ni. A ziaktu Tony Lalhmangaihzuali Ralte ka thiannu hi fakin awm rawh se. Mi tam thei ang berin an ngaihthlak theih nan i lo ser chur chur dawn nia, Christmas la hla deuh mah se he thu hian awmzia a nei a, thawnthu pawimawh tak a ni tih ka han sawi hram duh ni e.